Dear John, Chapter 5, Ziaktu, Mawite Bawitlung. U Cindy te chu ka dil ta ngei a, an lo rem ti viau leh nghal. Lawm zetin ka thiante chu ka hrilh a, ka bialpa ve deuh reuh pawh chu a rawn kal nghal tur thu sawiin phone chu a dah zui a, ka thaw hak thung. Inngaizawng chu la ni chiah lo mai la, amah hian mi a bem reng bawk nen ti hian kan la inbe ve zel chu a nia. Ka lakah chuan a danglam em em lo thung a, a rawn thlen rual chuan rawn call in kalna tur vel chu ka hrilh mawlh mawlh a, pawnah ka lo va hmuak bawk, a rawn lang har lo, innuin kan inchibai a, kan vawi khat inhmuhna a ni bawk nen a zam awm ve rum rum mai. Inchhung lamah chuan inzui lutin U John-a te nen chuan ka inhmel hriat tir a, U Cindy pawh chuan a lo be nghal bawrh bawrh mai. U John-a hmel erawh a nel awm teh chiam loh hle. A meng rum lutuk chu ka inthlahrung tak zet. An inah mipa ka hruai lut chu a lawm lo viau pawh a ni maithei. Inthlahrung dak chuan thingpui la turin choka lamah chuan ka kal a. Ka let leh chuan an pathumin an lo thu thap a, keimah hi ka zam lutuk tlat. Kha aw thingpui, Remrem i awm rei angem? Ka tih chuan a lo bu nghat a. In phal ang chu maw? Kan vawikhat inhmuhna a ni sia, inkawm ve deuh hlek loh chuan a ni lah a rawn leng ve hman bawk si lo va, a tih zawm zat a. U Cindy pawh chuan a rem thu chu lo sawi ve in a nui har har a. Midang kiangah hi chuan a nel awmin a fel mawle. U John-a nen an inkar fel vek ang maiin a awm thei thin hi ka ngaisang letling phian mai. Tute tan pawh hian a nel awm nghal sur mai zel a. U John-a chu tho vutin hna kal tur chuan a chhuak zui a, U Cindy erawh a la awm thung. Puipui pawm pah chuan Remrema nen chuan kan titi mawlh mawlh a, A takah pawh i lo hmeltha hle mai, ka duh zawng tak i ni tiin ka kut chu a rawn vuan a, laksawn pah chuan ka nui sak ringawt. Ah nia, i va ti lawmawm ve tiin Puipui chu ka be pah mawlh mawlh a, amah pawh chu ka en chuang lo. Dik tak chuan ka bialpa tan chuan ka duh lo ni berin ka hria. Amah phei chu a chhe miah lo. Mahse min hip lo ve tawp ringawt. Inngaizawng tawh ila, a theih phei chuan inneih ka duh a. Hetia miin a awm kher lo hian kan inneih chuan i chhungte pawh kan chawm mai dawn alawm, a tih leh chuan ka melh zawk a. Ni love tunah chuan bialpa neih chu ka la peih chiah lo. Pasal nei tur phei chuan ka la nau deuh va, bakah nangina min enkawl puiin miin min ngaikhaw lo dawn lutuk asin. Hetia ka thawh theih ṭek ṭek te chuan a ṭha mai alawm. Ka naute an puitlin deuh hma chu pasal neih mai mai ka tum lo va, min hrethiam hram dawn nia. Ti sapin hmun dang chu ka en lui ngar ngar a. A ner sak chu ka mit sir chuan ka hmu reng mai. A hau e, mi sawi mai mai te chu sawi tur an hre reng dawn alawm. Kei chuan nupui tur ka duh a, min nei la i hreawm ngai hauh lo vang, tiin min thlem leh sur sur a. A mizia chu ka huat chi tak a ni. Ka tawlh hla hret a, a mitmeng te chu ka nel hauh lo. Min hrethiam rawh, pasal neih ka la duh lo. Bakah kan inhmu ve chauh va, kan inhre chiang hek lo. Thian anga awm ka duh zawk, ka tih chuan a lawm loh hmel ta viau, pawi ka ti lem lo. Kan inbe zen zen pawh a ni lo. Heta ka awm hnu hian min hmuh a tum ngun em avanga vawiinah pawh hian remti mai ka ni a. Hetianga a rawn awm hi ka ring lo hrim hrim. Aw, a nih chuan ka haw phawt ange. Kalna tur dang ka la nei a. A tih chuan ka hnial lem lo. Tluang deuhin i haw dawn a nia, tiin Puipui pawm chuan pawn thleng chuan ka va thlah a. Step-a a chhuk thlak takah chuan inchhung lamah chuan ka lut leh vat a. I thianpa chu a va haw hma leh si ve, nga ti tut tut nge a? U Cindy-in a rawn tih chuan ka lo nui hak hak a. A peih leh lo aniang, bakah a tha zawk, tiin inchhung bal lai nia ka hriat ho chu tifaiin ka che mawlh mawlh a. Ani pawh chuan engmah sawi tawh lovin a room ah a lut a. Chhuat ka nawh mawlh mawlh lai chuan inchei taka rawn chhuakin, Ka chhuak leh lawk dawn a, ka rawn haw har lovang, tiin a chhuak zui a. Ka en liam ringawt. Puipui chu amah tein a lo tla ve mial mial a, a nu chhuak tur hi a ngen ngai hauh lo. Chhuat ka nawh zawh chuan darthlalang vel te chu hrufai lehin ka chawl zui a. Puipui mut a chhuah avang chuan pawm pahin phone chu ka en pah a, ani pawh rei meng lovin a muhil zui ve mai bawk. Chutia naute ber a mut leh takah chuan phone ah chuan movie te en in ka hriat loh kar chuan ka lo muhil ve a. Ka harh leh meuh chuan a lo tlai leh duai tawh mai. Thawk la zui ham ham in ka inthing harh a, Puipui erawh a la mutui viau mai. U Cindy pawh a la rawn let lo a nih hmel. Toilet lamah kalin ka inthiar zawk a, chutih lai chuan ka phone a rawn ri ve zat bawk. U John-a a nih avang chuan mak ka ti ru viau mai. Phone ka lak rual chuan, I buai em? a rawn ti a. Ka buai loh thu ka chhan rual chuan thawk a la ri chu ka hre zui chat bawk. Chutah, I bialpa te kha an la leng em? a rawn tih leh avang chuan ka nui hak a. Leng lo, a haw leh nghal alawm. Chu bakah ka bialpa pawh ni lo ve a. A pawimawh em ni? Tiin intleuh faiin toilet chu ka chhuahsan zui a. Awm em em lo ve, i u Cindy a chhuak leh em ka hre duh a, ka call a la thei si lo va. A rawn tih leh takah chuan thudik ka hrilh ang nge hrilh lovang tih chu ka ngaihtuah a. Thudik hrilh ila an buai leh ka hlau bawk si. Mahse thudik ka hrilh loh chuan a hriat leh hunah ka chungah a thinrim zawk ang tih ka hlau tho bawk nen. A chhuah zawk thu chuan ka chhang ta a. Aw le, a tha e. Puipui te a muhil em ni? A rawn tih leh chuan a mutthilh thu chu hrilhin sana chu ka en zauh a. A chhun chawlh lai a nih ka ring. Aw, U Cindy chu a rawn haw ve leh min rawn be turin i lo hrilh dawn nia ka dah phawt ange tiin phone chu a dah zui a. Buaina a awm tawh em lovang chu maw? U Cindy lah chu a rawn haw thei lo avang chuan hrilh tur a awm der si lo. A tawpah chuan U John-a zawk chu a rawn haw ta ngei a. Inchhung a rawn luh rual chuan min rawn melhin a hawi kual a. Ka nupui a la rawn haw lo vem ni? A tih chuan ka bu nghat ringawt. A hmel chu a thinrim hmel bawk nen ka en rei ngam lo. Ka khur a, ka tim dai ringawt. Ka lama a rawn kal hnai a, min rawn khawih rual chuan ka lo phu zawk zui a. I va hlauhthawn hmel ve a, a tih chuan ka en chho ha a. Amah sang bawk nen a awm pawh ka chen tha meuh lo. Fit nga leh inches khat chiah tan chuan a ni fit ruk chuang chu sang tak a ni ringawt. Thawk la ham ham in, Hlauthawng lo ve, U Cindy chu a rawn haw tep tawh ang tiin Puipui rawn kal phei mek chu lo banin ka pawm a, ani pawh chuan engmah a sawi tawh lo. Zanriah pawh U Cindy chu kan eisan ta tawp a, Puipui ka tih mut hnu lawkah rawn haw in a engamah hma chuan U John-a chuan a beng sawk mai. Ka dawh tam tawk tawh e, nang hi i ui re vel a maw? A tih chuan U Cindy chuan phawk zetin a en a, a sam chu a thurin amah lah chu a pawr fap leh nghal. Engmah sawi lo chuan ka lo en ve reng ringawt. Chhuak ang che, Bawihtei tel lovin thil i sawi buai nih chuan finfiahna tur ka nei tha tawk a nia, i chhungte pawh engkim ka rawn hrilh ang. Kha chen ka en liam hram hram che a, I fanu hi i hmangaih anih chuan i tuar ve chang chang tur zawk asin. I duh angin ka ngaihsak lo che tih ka hria a. Mahse hetiang khawpa nasa hi i lo ni ang tih ka ring pha lo. A tih chuan ka lo ngawi ve kar mai. U John-a chet dan chuan U Cindy mai ni lo, kei pawh min ṭhawng tel. John, khawngaihin min ngaidam rawh. Nang leh Puipui tel lo chuan ka awm thei lovang. A tih chuan U John-a chu a nui ro hawk a. I ui reh lai kha chuan engmah i sawi loh kha tiraw? Nang hian min ngaihtuahna chhe te mah i nei lo, va insiam rawh. In inah ka va dah ang che, ti bung nghutin U Cindy chu a melh run a. Ka duh lo, ka chhuak dawn lo, U Cindy hmai chu a ri leh nghal sawk mai. I chhuak khawp ang, i video hi mi zawng zawng hma ka pholan kher ngai suh se, a tih leh takah chuan U Cindy chu room lamah a lut hnak hnak a. A uire chu mak ti viau mah ila, a chhuah dawn meuh chuan ka khawngaih hnuhnawh. Puipui lah a la teh bawk si a. A rawn chhuah leh chuan ngawi ringin U John-a chuan a hruai chhuak a. An reh zui ta vang vang mai. Ka awm a nuam lo tak zet. Mi ina ka awm vawi khatnaah phone velah chiah ka lo hmuh leh hriat thin. In ui reh san tih vel ka tawng ta mai chu a nia. Mak ka ti tak zet. Sofa ah chuan thu in ka phone chu ka en a. Engtik laiin nge ka lo mutthilh ka hre hauh lo. Ka hmai lum thar thar vang chuan harh zawkin U John-a nen chuan kan inmelh ta chat a, min rawn nuih suk mai. I va mutui awm ve, tiin ka bulah chuan a rawn thu thla a. Thu chhuak zawkin ka intuai mam nghal sawk sawk mai. U Cindy chu i va thlah ta em ni? tiin ka zawt sap a, a bu nghat a, a mit a chhing vang vang bawk. Ka enkawl danah hian thiam lohna ka nei nge? Ka theih tawpin ka fa nu a nihna angin. Hmangaih pawh ka tum ve a, mahse a tan chuan a tawk zo lo pawh a ni mahna, tiin a nui leh hak a. Ka lo en reng thung. A hmelah chuan a lungngai ve hle tih ka hria. Nang i rawn awm a, ka fanu lah i duat hle tih ka hria. A ngaina bawk che a, mahse Cindy hi chuan naupang han chhawn chheih leh tih dem dem hi a peih ve lo va, ka hriatna a rei tawh, tiin a ngawi zui vang vang a. Sawi ve tur vak ka hre lo, an nupa inkar a ni a, keina ka lo sawi ve vak vak kha a mawi ber lo. Ka kuah thei che angem? A rawn tih thut avang chuan ka melh ha a, Min lo en reng bawk nen tih ngaihna ka hre lo chuan ka lo bu nghat ringawt. Chutah a taksa lianpui leh lum thur thur chuan min rawn pawhin a thaw chhuak suai suai a, hahdam tum te pawh a ang. Ngawi reng chuan a dar a khabe nghatin a hnungah chuan ka beng thek thek ringawt a, keimah a danglamna eng emaw awm leh chuan mak ka inti viau mai. Mu tawh rawh ka ti buai lutuk palh ang che. Tunah phei chuan i buai zual sauh dawn a nih hmel. Ka ngen duh che chu Min chhuahsan mai lo la ka duh a, Puipui bakah kei hian ka la mamawh dawn chauh che a nih hi, tiin a kut tang sei thlurh chuan ka kut a rawn chelh a, a thusawi awmzia chu ka hre chiang viau mai. Ni e, a ni lah hna thawk a chhuah reng a ngai dawn a, Puipui enkawl tur an awm dawn hauh lo, a pi te bula dah reng chi lah a ni dawn bawk si lo va. Awle, a pawi lo va nia, mutui le, tiin room lamah chuan ka luhsan a. A tuk lamah chuan U John-a nu leh pa chu thil chinchang hre chiang turin an rawn kal a, tun hi an ina ka awm hnua ka vawi khat hmuhna an ni. Mi an fak lutuk chu ka lai zawk lek lek mai. Puipui lah in min nel bawk nen a nu leh pa chu an tho huai tih a hriat. U John-a chuan an nupa inthen chhan engkim chu a nu leh pa a hrilh a, hrilh loh theih hek lo le. A nu leh pa pawh an chek tlak tlak mai. Cindy chu a va mak ve aw, Bawihtei lah a la te bawk si. Eng pawh ni se hnute a nghei tho va, a ngaihtuahawm lutuk loh turah ngai ang. Hei Feli, nula fel tak in lo awmpui chu a van neih thlak mang e, tiin kei chu min fak luam a. Ni e, nu zawk ang mai a nih hi maw, ka fanu pawh hian a ngaina viau a nia, a duattu chu kei ai mahin a duh zawk a nih hi. Nui suk chung hian U John-a pawh chuan a lo ti ve bawk a. Ngawi rengin ka zak chu Puipui pawm chung chuan ka kalsawn pui a, inchung lama infiampuiin kan nui dun hak hak a ni. Darkar chan ve dawn lai kan awm hnuah U John-a pawh a rawn chho nawlh mai. In va hlim ve? tiin kan bulah chuan a rawn thu ve a. Puipui pawh lo dingin a pa hmai leh a mit vel chu a kut tereuh te chuan chulin a pa mit chu a ṭham fuh bawk nen U John-a chu a ner deuh nang a, keiin chiang zetin ka lo en reng thung. A hmeltha zet chu hnam dang movie a a changtupa te ang mai niin ka hria. Chutia ka lo en reng lai chuan rawn meng chhuakin ka mitah tak chuan a melh fuh ta chat a, hnuai lam ka melh ve thung. Ka lawm e. A rawn tih chuan a ngaihna hre lo zetin ka en a. Puipui chuan a pa sam velah chuan lo kekin ani erawhin keimah chiah min en thung. Kan pa fa bula i la awm duh avang hian a nia ka tih. I pasal chu a van nei hle ngei ang. Nang ang hmeichhe fel chu tu mipa tan pawh neih chak awm hliah hliah i ni tlat. A tih chuan ka chhang lo nangin ka lung erawh a phu dat dat mai. I zak em ni? Zah a ngai reng reng lo va nia. Nang ang nula hmel tha leh fel hi chuan pasal tha tak i la hmu ngei ang. A rawn tih chuan ka nui sak a. I ti awm lo emai, bakah mipa hi hnaih ka tum rih lo, ka duh tak ka tawng te a nih loh chuan, tiin ka lo chhang ve sap a. A laka ka rilru put dan erawh a dik loh zia hriain tih lan ka tum lo bur. Keimah te chu ka inten lam lam, an nuin a uire san chiah a, hmeichhia a ten viau mai thei tih lah ka hre ve reng bawk si. Ka kutah a rawn vawn avang chuan phu zawkin ka hawi chhuak a, I mipa duh chi chu mi vannei tak a ni ngei ang le. Tunah chuan nang pawh he inchhunga nu ber chan i chan rih a ngai a nih hi maw? tiin a nui hawk hawk a, kei pawh chu ka lo kei pawh chu ka lo nui ve hak mai. Tiru i chhuk tawh ang u, khua a vawt dawn ta riau mai, ruah a sur hnai a niang, Puipui a dam lo palh hlauh ang e. Ka tih chuan an inpawmin kei in hma ka hruai thung a, ka hnungah chuan an pafa in an rawn inchheih nui hak hak mai. U John-a hna a kal loh avangin anin Puipui lo awmin keiin rawng ka bawl mawlh mawlh a, hla ka ngaithla pah bawk. An pafa chuan an inchheih nui ar ar a, a rei hnuah erawh Puipui chu muhilin U John-a chuan Eng zu nge pawh ka hriat loh hi a in mial mial a, ka en reng ringawt. Tam erawh a in hauh lo. Phatsan ni ve ta la engtin ngei awm ang? A rawn tih thut avang chuan inherin ka en a, kei chuan hma lam pan ka tum zawk ang. Min duh lova min kalsantu chuan min phu lo tihna a ni mai a, an aia tha kan phu tihna. Mi pakhat avanga kan nun kan tih chhiat vek chuan kan lakah hnehna an chang tihna a ni dawn a, chutiang tur te chuan ka duh teuh lo kei chuan hma lam pan turin ka infuih sauh sauh zawk ang ka tih chuan nui hakin min rawn pan a. A rui bawk nen eng thil nge tih a tum dawn ni? A ruih hi chuan ka nel lo riau. Ka hmaah a rawn din lai chuan hlauthawng zetin ka lo en a, a hrethiam nge ni? Min hlau suh ka ti na dawn lo che. Ka hmai rawn khawih pah chuan a ti a, I hmel tha tak zet, ka nupui ni zawk la tha tur tiin min nuih leh a, sawi tur pawh ka hre ve lem lo. Amah bawk chuan Ka hmangaih miah loh ka lo neih hi ka inchhir reng dawn chu a nih hi. Fel fel, min hlau em ni? Engtin mah tih che ka tum lo. Mipa nep tak, a nupui pawh tilawm zo lo ka nih hi. Ka hmel tha tawk lo va, ka hausa tawk hek lo, tia chhuat a thu in a ngawi zui vung vung a. U John, chutiangin ngai suh, i hmelchhe hleinem chuan hna tha tak i nei a, tluk lo tu che tam tak an awm ve bawk asin. Hna nei miah lova chhungte chawmhlawm tam tak an awm a, chungte chuan an thawh chhuah pawh ni lo hmangin an inti lian a, nang erawhin nangma thawhrimna ngei hmangin tun dinhmun hi i thleng a nia. Mahni insit lutuk tur a ni lo. Kan tana Pathianin a ruat zelin alawm thil a thlen thin. Harsatna leh phatsanna te pawh hi a hnua kan hlimna a lo ni zawk fo asin. Ti ve sapin chawhmeh chu ka suan zui a. Ka inher leh tur chu ka hmaah a lo din avang chuan phawk hraiin ka en chho va. Rawn kun hniamin min kuah ta thut nen ka awn deuh dawr a, amah la rit bawk si. I hmel tha lutuk ti nuah nuahin a muhil zui nge a chein a tawng tawh lo hrim hrim. Namsan deuhin ka en a, a lo chat thla chu niin. A rit bawk nen sofa lamah chuan ka theih tawp chuan ka phei pui a, kal sawt lo tak chu kan ni. Ka hah lutuk chu ka thaw hlawp hlawp tawh mai. A ni lah a ritin a lian bawk nen ka tlu tep a ni. A tawpah chuan sofa ah chuan mut thla hnawkin a ke vel chu ka hlang chho va, puan sin tirin ka en vang vang a. A nupui phatsanna chuan a tina ve hle pawh a niang, tun hi ka awm hnuah a vawi khat zuin ka hmuhna a ni. A in tam hauh lo va, a in thang lo tih a hriatna chu a ruih hma danah hian a lang reng mai. Ka pa kha zuin thin a ni a, Chuvang chuan kei chuan hetiang lam in thin emaw hi hnaih ka duh ngai lo. Ka pa thih chhan pawh a ni reng a. Zu avangin ka nu chu hmeithaiin hreawm tak leh hah takin min chawm a ngaih phah a. Kei chuan zu hi in emaw, zu in mi emaw neih ka tum lo bur thung. Dear John, Chapter 6, Ziaktu, Mawite Bawitlung. U John-a a la muhil bawk nen zanriah pawh la ei loin sofa-ah chuan thuin phone chu ka hmet mial mial a. An pa fa-a an mut miau avangin a reh phian leh nghal. Chutia phone ka lo en ngar ngar lai chuan U John-a chu rawn tho chhuakin ka lam a rawn pan phei a. A la harh fim lo tih a chiang viau mai. Fel fel. A mi kohna avang chuan hawi chhuakin ka en chho ha a. Kun hniamin ka hmuiah chuan a rawn fawp chat. Duhthawh lutukin a chet zawm nghal bawk a. Ka namsawn lo va, ka chhang let hek lo. Ka meng kur ringawt. Ka tukhumah chuan dawmin sofa ah chuan min delh muiin ka chungah chuan a rawn bawk zui a. A rit bawk nen a taksa rihna mai bakah a ni zurui tha zawi lutuk chu a rit zual ngei mai. Ka duh lutuk che tiin min melh chhuk ran a. Kei erawh ka tha a khurh nasat lutuk avang chuan sawi mai tur pawh ka hre lo. Ka taksa te chu a lum pup pup a, ka hrawk chu a ro em em bawk. U John, a dik lo. I rui a nih kha awm sawn teh, tiin ka nam ve tak nangin ka thei thak lo. Ka rui lo. I laka ka rilru put hmang ti lang ngam lovin hei chen ka awm tawh a, tunah chuan ka thei tawh lo. A tih chuan mak ti zetin ka en a. Tuna a thusawi kha enge awmzia? A ni hian min duh a maw? Ni lo, nang chu nupui nei lai nih kha a dik lo, ka ti leh a. Min nuih hak ringawt. Ka nei tawh lo tih i hria. Min iai deuh em ni? Ka nupui pawhin mi pasal alawm a chuh ni, tiin a nui leh hak a. Enge a sawi kha? U Cindy bialpa kha mi pasal maw? Inthiam lohna tur i nei lo. Kha lamah kha chuan Pathlawi mai ka nih tawh hi. Min hnar ṭalh tur chhan pawh a niin ka hria. Kei ang pathlawi ni tawh. Fa pawh pakhat nei tawh chu nang ang nula hnah khat tan chuan ka iai awm ve em a ni, tiin za lo zet hian a then leh sak a. A thusawi avang chuan mak tiin ka en ha mai. Ka laka a thawh dan erawh ka sawi ve ngam lo. He thil hi a dik lo tih hre reng mah ila, kei pawh hian ka dang thei der si lo. Min iai tiraw fel fel. A rawn tih leh takah chuan ka lu ka thing nak nak a. Chutiang pawh ni lo, ih, ka hlauthawng ni lo, Puipui vang pawhin in inhruai leh anga, chutiang huna nat chu ka duh lo. Puipui nu a ni a, i tan pawh i fanu nu ngei chu a hlu zawk ang, ti sapin hnuai lam chu ka en ran a. Ka khabe a rawn dawm chuan min kuai dak salhin, Chutiang ngaihtuah suh, ani chuan a pasal mi duh khawp lovin mi pawm lai ngei a thlang zawk a, nanga inthiam lohna tur a awm hauh lo, nupui nei lo mai ka nih tawh hi, tuma insawi theih an nei lo, tiin ka hmuiah chuan a rawn fawp vang vang a. Ka hnial ta bik lo, zei lo zet chuan ka lo chhang ve zauh zauh a, duhthawh sawtin min delh bet sauh sauh a, a mi fawhna chuan ka thaw a ti cham lek lek mai. Mahse ka hnar phal lo, a tukhumah chuan thamin ka chhang let ve zel a. Sofa ah chuan mu in min kuah chial a, kei pawhin engmah sawi lo chuan a awmah ka bei hle hle ringawt. Chaw kan ei tawh dawn em ni? Ka ril ṭam riau mai, a tih avang chuan tho chhuakin choka lamah chuan kan inzui phei a. Chaw ei ka siam lai te chuan min lo en reng a, ka che chu a ti khawr zo vek. Khaw dang a hawi duh der si lo. U John, min en reng lo thei angem? Ka ti ta tawp a, a rawn nui phuh thawt mai. Mitmeng tle sar sar a min enin, I hmuhnawm em alawm, hmeichhe hmel tha lutuk hmuh te chuan a en loh theih hleinem, tiin ka kutah chuan a rawn vuan a. A rui khan ka hre si a, tunah chuan rui pawh a ang leh tawh lo. Ka hmel tha lo, chawi tawh ang, tiin ka kut chu la letin chair ah chuan ka thu thla a. Ngawi reng chuan ka bar nghal mawlh mawlh mai. Ani pawhin min be leh tawh bik rih lo va, chawi kham chuan ani in thleng sengin keiin ka sil a. A seng zuah ka bulah chuan rawn dingin ka hnung lam atang chuan ka kawngah a rawn kuah a. Rawn kun hniamin ka darah chuan a bei hlun a, ka zam zo vek tawh. Kan awmdan inthlak thut chuan min ti khawr ṭut vek mai. Ani lah in engah mah a ngaih hmel teh vak si loh. Min ti buai lo teh. Puipui, a ha rem lo va en rawh, ka sil tha thei lo. Ka tih chuan ka biangah chuan a rawn fawp zauh a, a kalsawn ve mai bawk. An bula ka phei lai chuan an pa fa chuan inchheih pahin min lo en ran a. Zan in chu kan riak tlang vek ang chu, a tih chuan phawk tak chuan ka en a. Maw? A theih loh, ka tih chuan a ner nang mai. Ka khawih dawn che pawh a ni lo, keimah a mut ka peih hleinem, a tih avang chuan tum hmak chuan ka en a. Nangmah a i mut peih loh te chuan mutpui tur zawng mai rawh tiin Puipui chu ka pawm a, ka kutah chuan a rawn vuan nghal chat mai. Ngaikawi suh, i kiangah ka mu duh mai a nia, i duh lo chung chu ka khawih lui lovang che a tih chuan ka ngawi vang vang a, Puipui lah phur zetin a lo au ve chul bawk. Thil a hrethiam ve tan tawh bawk nen a buaithlak dawn riau mai. Aw le, mahse insuk phawt ka duh, naktukah pho chhuah nghal ka duh a. Rawngbawl nen, in tihfai nen chuan ka indaih dawn lo va, Puipui lah chhun a awmpui chawt a ngai si a, lo va mu ula nakinah ka rawn kal mai ang. In mutbu pawh suk a ngai tawh a ni lawm ni? Ka tih chuan a bu nghat a, Puipui pawm chuan ka room ah an lut nghal a. Thawmhnaw suk tur ka dah sa leh an room ah chuan lutin mutbu chu ka la chhuak a, machine a ka her tir lai chuan phone khawih pahin ka awm dan chu ka ngaihtuah a. U John a sawi kha dik ka ti ve tho bawk nen ka inthiam lo lutuk duh ta lo. Ni e, an inthen tawh bakah U Cindy zawkin a ui re san a, U John-a nena kan inkar pawh an inthen hnu a nih avang chuan ka inthiam lo lutuk tur pawh chu a reh ta deuh va. Ka insuk zawh takah chuan dah felin ka ham bai bai a, room lam ka pan nghal zat bawk. Ka hreh riau leh nghal. Zan dang ang hek lo le. Room kawngkhar ka hawng chu U John-a chuan min lo en leh ran tawh mai. Ka thaw ham ham a, ka khumah chuan fel atin an lo mu a. Puipui chu bangki lamah chuan a lo mut tir thlap leh nghal. Muangchang chuan ka pan phei a, ka khur nasa lutuk chu ka kal dan thlengin a buai vek thei. Khum bul ka thlen chuan a laiah chuan mu turin min duh tih hriat takin a lo beng thuk thuk a. Engmah sawi lo chuan amah chu rawn thovin min mut tir a, amah pawh chu rawn mu ve in min kuah nghal zat bawk nen ka hmui hnuai chu ka pet zauh a. Inthlah dul rawh, ṭang ṭung lo la, i zei lo lutuk. A tih chuan ka mit ka chhing sawk a, I sual emai, ka zei lo tih ka hre ve tho. Nang pawhin heti hian min ti thut lo la chuan ka awm kher lo vang, tiin a kut lum thur thur min kuahtu chu ka sik hlak a, a rawn nui nghawr dat mai. Puipui chu tawng siam siamin a rak leh nawk nawk thin. Ka phone chu phawrhin rhyme chu ka entir a, U John-a erawhin kan che vel chu min lo en reng thung. A nu tak tak ang mai ni. Ka fanu hian a mamawh che tih i hria, keimah ngei pawhin, tiin ka biangah chuan a rawn nul dan dan a. A kut lah chu a hlei phian leh nghal. Awm tha teh U Mapui, ka tih avang chuan a rum nghat a. Khatia koh kha ka duh ve lo. U John min tih khan keimah danglamna i thlen zawk tih hre reng rawh, tiin ka hmuiah chuan a rawn fawp a. Ka mu ngil at ringawt. Min thlah rualin Puipui chu ka va en zauh a. Ka thaw huai mai. Phone en pah chuan a lo muhil leh daih tawh. Mu ang, ka duh lo chung chuan min khawih loh i intiam kha, ka mut a chhuak tawh. Zingah thawh hma a ngai thin sia, tiin ka mit ka chhing zui daih a. Ani pawh chuan min tibuai tawh lem lo. A lamah min pawt hnaiin ka dulah chuan a kuah a ran a. A taksa ka nghen avang chuan lum nuam ka ti ngei mai. Nui seiin ka muhil zui ta riai riai a. Zingah chuan Puipui chuan ka hmai rawn hamin harh loh theih pawh a ni lo, ka meng chhuak vat a. A harhna a rei leh tawh a ni ngei ang. Khumah chuan a lo thu leh vang tawh mai. U John-a erawh a la mutui viau thung. Chutia kan pathuma kan mu ho mai te chu chhungkua te pawh kan ang lek lekin ka hria. Ti harh duh lovin Puipui chu pawmin ka chhuahpui a. Ka hmai vel ka phih zawhah ha nawtin rawng chu ka bawl nghal mawlh mawlh a. Puipui erawh chhuatah a inkhual telemna nen a tla mial mial a, naupang fel tak chuan in ka hria. A nu a la lam chhuak miah lo va, ṭah lah a la nei hek lo. Naupang tam tak chu ni se nu te ngaiin an ṭap ngei ang. Puipui erawh a nu in a pawm tam loh vang pawh a ni mai thei. Chutia rawng ka lo bawl mawlh mawlh lai chuan kawngka rawn inhawngin U Cindy chu a rawn lang nawlh a. Ka lo hlauthawng ngei mai. U John-a lah ka room-ah a la mu leh nghal. Khawiah nge Mapuia? Thawmhnaw kan rawn la dawn, tiin room lam chu a pan zui a. A luh rual chuan ka room-ah lutin U John-a chu ka sawi nawk nawk a. Tho teh, U Cindy lo kal a nia. Ka room-ah a hmuh vaih che chuan a tha lo, chhuak vat teh. Ka tih chuan a rawn tho chhuak ṭuah ṭuah a. A che muang bawk si. Kei lah ka hlauthawng bawk nen ka tur sek takah chuan ka chhuak ve hram a. Vaneihthlak lutukin U Cindy chu a la rawn chhuak lo hlauh. Puipui lah chuan a nu chu hmu ang pawhin a awm lo va, amahin a inlem mial mial reng ringawt. U John-a pawh chu an room-ah lut zuiin U Cindy chu a va en dik pawh aniang. Reilotea U Cindy rawn kalpui ni ngei tur tlangval pahnih hi rawn lutin kei chu min rawn melh a. Tunge i nih? Khawnge ka ute nupa chu? An rawn tih chuan ka thaw hak a, U Cindy unaute an ni tih ka hre nghal mai bawk. Room ah awmpui ka nia tih ringawt chuan chhangin rawngbawl tur chuan ka kalsan leh daih a, pakhat lah chuan min rawn be buai nghal sek mai. Min bem titih leh nghal. Ka mipa mize ngei chi tak a ni. A tawngkam thiam dan em em chu a ler ka ring ringawt a, nula mi tak a nih ka ring bawk. Kei erawhin ka ten ru em em thung. Chutia ning zeta ka lo awmpui lai chuan U John-a te pawh an rawn chhuak a. U Cindy chuan Puipui pawm tumin a pan a, a ni lah in duh lovin a tap zui. Min rawn pan nghal vat mai. Chumi a hmuh chuan U Cindy lah chuan min melh rum em em leh nghal. Awm a ti nuam lo zo vek. U John-a lam ka en chu kei min en lovin ka bula U Cindy nau ding chu a melh run thung a. Inthiar chhuak vat teh u, hmuh rei che u pawh ka duh lo ve, ti nghutin U Cindy chu a be zui a. Ani erawh a thinrim hmel hle. Ka fanu hi min duh lo turin in lo zirtir thin em ni? A rawn ti ta fak fak a. Kei chu min huat hmel hle bawk. Engvanga chutia ka laka thinrim hmel pu nge a nih ve ngawt ka hrethiam hauh lo. Zirtir a ngai lo. I ngaihsak loh zia a hria a, a hmutu ka ni. A nu pawh ni la, i nihna angin duat tak leh ngaihsak takin enkawl ngai hek lo che. Chhuak vat mai teh. I ui rehna pa chuan a hruai duh leh lo che em ni? Ngeiawm zeta U John-a'n a tih avang chuan U Cindy hmai chu a sen nghal ṭawn ṭawn mai. Kei erawh ka lo ngawi reng thung. Puipui pawh ka pawm takah chuan a ṭap chu a bang ve mai bawk a. John Zohlimpui ngawi hmak rawh! tiin pawnah chuan a thawmhnaw bawm keng chuan a chhuak a. A naute pahnih chu room-ah lutin a thuamchhawm thenkhat chu an la chhuak a, an inthiar nghal nghauh nghauh mai. Vaimuṭia ho chu almirah vel an inzawnpui tir a, U John-a chuan a lo en ve ngur bawk. Kei erawh ka rawngbâwl lai chu chhunzawmin Puipui paw chung chuan zan lama ka insuk ho chu inchung lamah ka zar pah a. Hman hmuh a ngai bawk nen ka chau ve tak zet. U Cindy te pawh an inthiar zawh takah chuan an haw zui a, Vawiin chu lo awm hahdam rawh, in pawh a balh loh hi i chau tih ka hria a nia, Bawihtei awm tel i ngai si a, lo awm mai mai rawh, chawi lai chuan a rawn ti a, ka hnial em em bik lo. Dik tak chuan ka dar vel te hi a kham hluah hluah a ni. Rawn haw hma ka tum ang, ei chak te i nei em? I vak chhuak ngai meuh si lo va. Ei chak i neih chuan sawi la ka rawn hawn dawn che nia. A tih chuan theithur lam chu ka chah ve a. Ni e, bazar nia ka chhuak te a nih loh chuan in hi ka chhuahsan lo tih thei a ni. Kan inlei khawl thin bawk nen lenna lah ka hre ve der si lo va. Bakah in a awm hi nuam ka ti zawk. Mipui zi hut hut kar a awm chu ka zo lo lek lek zel. U John-a hna kal tur chu Puipui nen chuan vai liamin inchhung lamah chuan ka luhpui zui a. Chhuatah chuan tlat tirin kei erawh sofa ah chuan ka mu zal thung. Ka hahdam nghal sawng sawng mai. Nileng chuan ka chawl hahdam a, Puipui pawh awih mut kher ngai lovin ka bulah ka mut tir a, a muhil ve mai bawk a. A mut tawh hi chuan a harh mai mai lo nen, kei pawh kawngka te kalh tha te te in ka muhil zui ve bawk a. Taksa a chauh hi chuan mut te hi kham a har a nih ber hi. Tlai lamah chuan ka nu te ho nen kan inbih a, Putea te pawhin a hma min tih dan velah thupha an lo chawi a nih hmel. Chungte sawiin tunah chuan kan in lamah te pawh an leng ta fo a nih hmel a, a hma kha chuan min hnaih duh ngai lo a nih kha. Ni e, mihring hi chu sum ngah leh ngah loh hian kan tunlai hunah chuan chhungkua pawh hi min ti danglam thin a nih hi. Sum ngah loh chuan kan leina hnai te ngei pawhin min hre duh lovin midang sum ngah te an be thain an tlawn a. Tunlai khawvelah chuan rethei tan chuan tute pawh hi an hla ta vek mai. Hausa tan erawh chuan kan pawh chawp ngai lovin unau leh thiante zawk hian min pan reng mai thung a.